Christian van ram kong zo thu chen som le paruk na Christian a chuan u nau pa eng tin nge kan ti ta kang le tuna kan nun dan hi hreom tak ani a he tiang an nun hi nge mo thadon thi mai hi ka hre thei mang hau lo mai ka rel ru chuan nun a in thi a thlang zo kani ka tan chuan he khwar khurum ai hian thlan chu anuam zok ma in ka ringe he mi lian a thu hi kan oi mai emo chu ni ang ati a beise ya chuan kan om dan hi hre om zong a hre om ngei mai he tiang a om kum kho ai chuan thi chu anuam zok em ang nima sela i han ngai tu te ri ang kan kal na tur lal chuan mi that su ati awangin mi tha lo tur ani a tin ma ni in tha chu khap le zual ani chu lo renga po mi tu po mi hring that chu ma ni in that ani a tu po ma ni in that chu a taksa le a thlara wa that ani chu chang lo po u nau pa thlan anuam zok ang te iti mai mi hring that thin tu te kalna thin rem mun chu i thei ngil ta im ni tu po mi that chuan chatuan nun na anei theilo i han ngai tu le te riang dan zong song hi e million a nena ani lova midang tam tak po keima ni ang bok hian aman to a ma se an lo chuak le bok thin liana hi pathian point ati hlum mai thei ma na ani lo le kong te min kal nan thei ngilinemo a phung zol te po lo chuak le in engma ti na chang shlovin a om le mai ma na ti pathian khovel siam tu chau lo chuan tuin nge hriang chu tiang hun chu lo om le hlo se chuan ka thei to pin hemi kutata hi chua katumang tun ma ka lo tum ta lo chu a ka in tingot mai eng po ni sela u nau pa i han tur le ri hra mang miang lom taka kan chua hun zong a om na che kang a tha zong in that em su ang ati a chu ti chuan be se thu soi chuan a u nau pa chu ati thlamuang ta hle maya tin tlai lama chuan miliana chu a thu pek an oi nge oi lo ti en turin an om na puk lama chuan azukal le a nima sela azuk thlen chuan an lo la nung ta cheu maya an nung chang chau ani to a ril tram le tui hal le a vuak na awang chuan engma reng an ti thei to lova an thope chang chau ani nima sela nun zong an la nung chu wang chuan miliana chu a thin ur em maya ka thu in oi lova lo piang hau lo mai ula in ta na thazo kang ati a chu ti chuan an ni chu hlavin an khura Christian a phei chu a thidang hiala nima sela alo har le thuaya miliana thu chu oi tur nge oi lo tur ni ang ti in anin zot le ta a Christian a chuan zom mai adu le to a nima sela be se ya chuan u nau pa tun malama i huai sen zia te kha i shetalo em ni le shetana le thi na hlim kora thil i mu zong song te po in engma anti thei hau lo che kha thil har sa le hlo om tam tak i su tlang to a tuna hian i zam ta em ani mo nang ma aya chak lo le na sa zok tak po he pu ka hian i hnena ka oma nang ma ang bokin miliana chuan na sa takin min hliam ve bok si a cho le tui po ka ngei ve bok asin i han tur le ri ramang miang loilo dor puya khai diat te bom te le thi na po i hlo zia kha thre reng ta che chu wangin i tur ram zo kang ati a chu ti chuan khua alo thim le a
million ate nupa chu an mu le ta a tin anupui chuan an mitang te chanchin chu a zawt le a thu pek an zom le zom lo te po a zawta tin ani chuan misual na satak an ni an ma nia in ti hlum ai chuan sheom tin reng tuar po an du zo kani ati tin anupui chuan chuti chu naktu ka kota ron shwaila mana mi iti hlum ru te le an lu ru te kha en tir la nisari ral ma in ka thu pekin oi lo chuan mana in thian te ka tiang bokin ka pot som fekang cheu tiro ati atu khuwa alo vara miliana chu an hena azukala an kota chuan ron shwai chawa anu puiti ang khan ami tha aru te chu a en tira tin an hena chuan heng te hi nangma ni ang boka van ram zong mi an ni tuna nangma ni ang bok hian karam chunga thil an ti suala ka pot som vekani nang ni po hi chu tiang bok chuan ni som chungin ka ti hlumang cheu in puk chunga khan zuom to ati an kal chu a vothazot zot zela chuti chuan lungai takin chu mini in rin ni chuan anom ni leng tamaya tin khuwa alo thim le chuan million le anupui chuan an mut muna chuan an mitang te chanchin bok chu an soi le million a chuan nasa taka a vuak po an thilo chumak an ti hle maya tin anupui chuan mi tu emo an ma ni chandam turin alokal an be se ani ange ani lo vek le kongkhar hon na hi an lo kol ru renganga chua the anin be se hi alo ni reng ang ti a hlo om hle ani ati tin million a chuan anupui hnena chuan chu tiang ni in iring mo chu ti chu naktuk zinga an ma ni ka dap velange ati Christian te thian dun chu in rin ne zana tang chuan an tong try tran ta khovar lek lek thlengin an tong try tin khovar ma lokin tho phang tak chung hian Christian a chuan du dua om thei tur hetia puk rim chezeta kala om reng mai kawa adak em ka kor ipte hian kongkhar honna ka nei rengasin a ming chu thutia mani chu chuan he ina kongkhar zong song hi a hun vek thein ka ringani ati be se ya chuan chu thil tha ani chu unau pa han phorte ati tin Christian a chuan han phor chuaka puk kongkhar chu han hong china sam takin a hong theita tin an thian dun chuan an chuak ta tin pon lambera kongkhar chu an han ti le an hong theita chu mi zo chuan thir kongkhar chu an va thlenga chu hon nge tur ani chu mi chu a hon a sak khera maya nima sela chu po chu an hong theita reng renga tin ko thon na kongkhar chu an hong le ta nima sela chu kongkhar an hon vele chuan nasa takin a rifaka chu mi thoma chuan million chu alo hara an ma ni tur chuan man mo takin alo thawa nima sela chu ti lai tak chuan a phung zol kha alo chuak hlawa a thei talawa chuti chuan an ni chu an kalta zela lalkal kong chu an zuk po le ta chuti chuan million a ram lo chin ani to awangin thamuang takin an kalta tin an pen sual tran tirna leilon kha an va thlen chuan mi te an pen sual lo na tur le million a kutalu na dal turin chin chiana siam an tumta chuti chuan lung an phuna apanga chuan hemi pialam kong hi rin hlelna in million beidonga van ramlal musitu omna ania
ami thiang hlim te chu ti boral turin a zong thin ti in an ziaka chung hnuah chuan chumi konga kal mi tam tak te chuan chumi ziak chu an chiara chu thil hlo om tak chu an tlan san thrina tin chumi an ti zo chuan hla an sata a chuti chuan an kal zela tlang nuam an va thlenga chu tlang chu tun hma kan soi to ram nei tu lal kan ti kha ani chuti chuan hmun te le thei hmun te grep hmun te le tui khur te en turin chu tlanga chuan an han lon chawa chuta tui te chu an ina anin bual boka grep ra te po chu du tokin an eya tin chu mitlang chipa chuan beram veng tu te an beram vengin kong sira chuan an ding hloma chuti chuan Christian le beise chu an hnena chuan an han kala ha ti hriat fashanin an tiang rin chanin an han dinga he tlang hi turam nge ni in beram ven te hi tu ta nge ni ti in an han zota beram pu te chuan he tlang hi Immanuela ramania mu phak leka khian a khua a oma heng beram te po hi ama ta vekani heng hotan hian anun a peto ani an ti a tin Christian a chuan he kong hi van ram kal na em ni a ti a an ni chuan ni e an ti a Christian a chuan heta tang hian eng tia hlange la ni ang a ti a an ni chuan chumi hmuna thleng nge tur lo te tan chuan hlatak mai alani an ti a ani le kong chu amuan om nge a hlau om Christian a chuan atile a beram pu te chuan chan him ni tur te tan chuan amuan oma thil ti sual tu te tan ne ro chuan amuan om lo an tan tluk na ani ati a tin Christian a chuan mi chau te tan heta hian cholna a omem ati a an ni chuan he mi tlang lalpa hian mi khual te lo lom thei ngil lo turin min tira chu wangin in ma son mun tha a omani an ti a tin beram pu te chuan an ni chu van ram zong mi an ni ti an hriat fe le chuan khoilama mi nge an ni te eng ti zia chu mi kong chu ron mu nge an ni te eng wanga kal zel du nge an ni ti te an zota chuta chuan mitlem te chau an hmel hmu tir turin an kal si thina ram pu te chuan an chan na te an hriat nu chuan an lom hle maya an hmangai hle boka kan lom em a cheu chung beram pu te hming chu fingate hretamate ven thiamate mitakate anni chung mi te chuan Christian le beise chu an puan ina an hruai luta ei tur te an pe a tin an hnena reilo te tal kan hnena om veri ula kanin hmel hriat na po aniang chu he tlang nuama hian inti harin inti thlamuang veri ro an ti a tin an ni chuan chu an rem ti a an tlai to hle awangin an muta a tin kamu manga chuan atu khua alo war chuan beram pu te chuan Christian le beise chu tlang chipalon puyatan an soma tin an hnena chuan an kala kong tlon chuan thil thatak an hmuzela tin beram pu te chu anin berona he mi te hi thilmak kan entir ngim le ti in tin rem an ti tlang veka chuti chuan tlang chi pakhat diklo an ti a chuan an hruai ta a chu mi tlang chu asang hle maya ti chuan a chi patranga a hnuai lam chu an zuk thlir chuk tira tin Christian le beise chuan an zuk ena a hnuaya chuan chu mi tlang chi patranga tla mi thitam fe ke som vek an zuk mu a chuti chuan Christian a chuan hei engti na nge ni ati a beram pu te chuan
pho le na thu a humenai le fileta thu an oyo wanga ti sual ho te chan chin kha in shalom ni Timothy le khathon pani na bung ni chang som pariat anti a an ni chuan hria e anti a tin beram pu te chuan khung mi thi ke som vek in mu te khu kha mi te kha an ni mi an lon san lutuk lo na turin le tlang mor lutuka an kal lo na tura an fim khur na turin tun thlengin phum lovin an lo mani khu anti a tin chu mi zo chuan tlang chip danga an hruai le a chu mi tlang ming chu fim khurna ani tin hlatak thlir turin an tira an han en chuan thlan chunga mi tam tak an tlu ka wang le an tol son chuan theilo wangin an mitte adelti an hria tin Christian chuan hei engti na nge ni ati a beram pu te chuan he mitlang hnuai konga hlo bet mun veilam panga pen na lei lon om kha in mulom ni anti a an ni chuan mu e anti a khati zong kha Christian vanram kong zo thu chen som le parukna kan ngai thak thei te chu ani e in zafain hun man nuam vek ole